Chibai ule, November ni 23 a ni a, hmeichhe naupang laka pawi khawihtu a puh te lie detector hmanga en dik court in a phalsak. Aizawl veng pakhata hmeichhe naupang laka pawi khawihtu a puh chu police ten dawt an sawi leh sawi loh enna lie detector hmanga en dik an phalna chu Special Judge POCSO Act chuan a phalsak a, pawi khawihtu a puh naute pa chu bail a chhuah phalsak a ni bawk. Aizawl tlak lam veng pakhata hmeichhe naupang kum hnih leh thlanga mi chunga hursualna lam hawi pawi khawihna a thleng nia rinhlelh chungchangah hian thubuai chhuitu All Women Police Station, Aizawl chuan amah hringtu nu leh pa chu dawt an sawi leh sawi loh endik turin lie detector hman an phalsak a, Special Judge POCSO Act Vanlal Enmawia court-ah lie detector hman hi an dil a, hei hi court chuan ngun taka a ngaihtuah hnuah pawi khawihtu a puhte chu en dik a rem ti a, kan thu lakna in lie detector hmanga en dik hun tur erawh hriat theih a la ni lo niin a tarlang. Hetih rual hian pawi khawihtu a puh vanga police ten an hren mek hmeichhe naupang hringtu pa in Bail hmanga chhuah lailawk a dilna chu Special Judge POCSO Act chuan chhuah lailawk a remti a, bail a chhuahna a phalsakah court chuan thubuai chhuitu case aiawhin pawi khawihtu a puh chu thiam loh chantirna khawpa finfiahna tha a hmuh loh thu leh thubuai chu chhui zawh a nih thuai tur thu a sawi a. Pawi khawihtu a puhte chu lie detector hmanga en dik tur an nih tho avangin bail a chhuah chu a dodal lo tih court a hriat tir angin Special Judge POCSO Act-in cheng singa dah khamin bail a chhuah lailawk a remti a ni. Bail a a chhuah chhungin puh a nihna lam hawi thubuaiah reng reng a inhnamhnawih tur a ni lo a, thubuai chhuina ti bahlah thei zawngin eng hmalak namah kalpui tur a ni lo bawk a ni. Central yma chuan Bangladesh ram chhung Zohnahthlak raltlan chungchang Chief Minister an sawipui a, chhawmdawlna atan hmalak an tum bawk a ni. India leh Bangladesh inrina Bangladesh ram chhunga cheng Mizo hnahthlak ten tunlai hian harsatna lian tak an tawk mek tih hriat a ni a, dik lo taka hek an nih avangin tunah hian Mizoram lamah raltlan eng emaw zat an lo lut tawh a, sipai hlauva tlanchhia ramhnuaia tangkhang an la awm mek bawk a ni. Heng kan unaute harsatna hi hriain yma chuan Mizoram sorkara kan hotu ber Chief Minister Pu Zoramthanga an sawipui a, kan unaute thlamuang taka an awm theihna tura hma la turin an ngen a ni. Tuna raltlan rawn lut mek te chhawmdawlna kawngah Central yma chuan theihtawpin hmalak a tum a, chhawmdawlna hmasa atan cheng singa pek rem tih a ni a. He harsatna hian hun eng chen nge a daih dawn hriat a nih loh avangin kan unau harsatna tawk te chhawmdawl an nih theih nan Sub Headquarters, Group leh Branch yma te tan la tlang turin Central yma chuan a ngen a ni. Mizo mipuite pawh he harsatna in a tuam mek kan unaute tana ke pen turin a sawm bawk a ni. Mizoram Police thuchhuahin a tarlan danin thawhtan zan dar 11 leh minute 45 bawr velah khan mi tuh tih hriat loh ten ruihhlo ni ngei a rin MZU Road kawng sirah an thuk ru lai hmuh a nih thu Zonuam Outpost Aizawl District-ah thurinawm tak dawn a ni a, Police party leh hriatpuitu civil mi pahnihte a hmunah thleng nghalin zanlai pelah uluk taka zawn a nih hnuah kawngthlang meter 12 vela hnim zingah ip lian tak a chhunga polythene dum parcel 22 awm chu chhar a ni a, uluk taka endik a nih hnuah heng parcel chhungah hian heroin sahbawn bawm hawng 215, kg hnih leh gram 76 a rit International market rate-a cheng vaibel chhe 13 leh point pariat chuang man chu hmuh a ni. Vaivakawn PS-ah thubuai under section 21 clause C oblique 28 oblique 29 NDMPS Act ziah luh nghal niin uluk taka he ruihhlo kaihhnawih dangte hi chhui zui mek a ni. Dan lova kuvarah phurh ti tawp vek tur hian theih tawp kan chhuah zel dawn a ni. Kolasib District Magistrate in Kolasib District chhunga dan phal loh kuvarah phurh luh leh District kaltlanga phurh khapna order under section 144 CrPC a tihchhuah mek laiin Thawhtan zan khan Vairengte Police Kolasib District Check Gate duty te chuan Kuhva ro kg 30 zanga vel Assam lam pan truck ke 16 nei chi pakhatin dan bawhchhia a phurh. Sanahul Abedin Talukdar kum 29, son of Abdul Manan Talukdar, Brahmangram Kalain Cachar, Assam in a khalh chu an man a. Heng kuhva ro te hi bungraw phurhna compartment a bik a siamah thuh ruk a ni. Vairengte Police ah thubuai IPC 188 hnuaiah ziah luh niin a kaihhnawih dangte chhui mek a ni. Kuhva ro tawlh insum a hun e tih thu ZMP tlau ziak hi ngaihthlak chhunzawm teh ang. Kuhva ro tawlh vanglai 2019 khan kuhva roa sumdawng te nen kan inkawm ho a, Kuhva ro chungchang kan ziah nasat avang a ni. Pu Zo Ensanga DC Kolasib te, Pu Vanlalfaka Ralte SP Kolasib te kaihhruaina hnuaiah Vairengtea kuhva kudam kan zuk kalh sak hial a, hemi tum hian urea leh kuhva ro tam tak man a ni nghe nghe. Hemi laia kan topic ber chu traffic an ti zam nasa a, a vannei pawl khan darkar khat chiah ka tang te an ti hial a ni. Kuhva sumdawng pawl nen kan inkawm ta a, hemi tum hian hriatthiamna nei turin min ngen a ni. Keini lam khan inremna siam thei kan nih loh thu kan sawi a, traffic zam reng mai chu an tih reh theih chuan kan ngawih theih tur thu kan sawi. Kan ngawi ta char char zel a, kan ngawi thei viau bawk. Tunah erawh chuan kan hnampui kuhva chingtuten an kuhva thar chhuah kuhva ro avangin a hralhna lamah harsatna an tawk ta a, Zofa kut hnathawktuten harsatna an tawh tak avangin kuhva ro hi a kal zel a nih chuan kan che ve leh dawn. 2019 khan kuhva ro tawlh kha sualah kan ngai lem lo a, traffic jam kha kan buaina ber a ni. Tuna harsatna kan tawh tak erawh chu Kuhva ching kut hnathawktute harsatna tawh a ni ta a, tuma lama tang tur chi kan ni ve lo a, thil thleng ziak mai tura duan kan ni. Kuhva ro tawlhtute hian kuhva chingtute harsatna tawh hi an haider lui a, harsatna an thlen zel a nih chuan dan lo angin lal hmaah kan ding leh mai a ni ang chu. Kuhva kal vel hi kan hre nasa a, Khawi atang nge an tawlh chhuah thin thlengin kan hre thaw khat. Custom lam pawh hian pawisa tlem chawi tira chhuah tir an neih chuan anmahni chawp hian kan phing chil ang. Maudarh kuari chim thu thar ngaithla ang. Ruang pakhat la hmuh loh. Jahidul Islam kum 27 Assam mi chu a u leh naute mi pathum November ni 22 zingah lo thlengin Maudarh Quarry chimna hmun panpui nghal an ni a, ABCI Maudarh Camp pakhata an awmna tur pek nghal an ni bawk. Hnahtial Magistrate hovin hmalak dan tur a hmunah mitthi chhungte leh company lam hotute nen ruahmanna siam niin mitthi ruang hi an chhungten hmuh theih hrama hawn thlak theih an duh a. a awmna bial meter 10 vel hi ni thum chhung vel a zawn hna thawh leh a ni ang a, ruang hi hmuh a la nih loh chuan mitthi chhungte nen hmalak leh dan tur sawi ho leh a ni ang. Maudarh Quarry chima thi ta te chhung hnenah hian Central Sorkar chuan cheng nuai hnih a pe theuh dawn a, ABCI company hian cheng nuai khat a pe theuh bawk ang. Assam sorkar chuan Assam mi leh sa thi te tan cheng nuai hnih leh si nga theuh a pe dawn bawk a ni. Ruang zawn mekah hian NDRF India Second Battalion MAP Lunglei, Third Battalion MAP Canine Squad te, GM, NHIDCL leh a dangte leh Hnahthial Police te Leite khawtlang hruaitute leh VCP ten an vil reng bawk a, Mizo danah ni sarih zawn a nih hnuah yma Leite Branch lam chuan ruang zawn hi an chawlhsan ta a, quarry erawh an thli thlai reng thung a ni. Tihian ruang zawn hna hi. November ni 22 thleng khan ni kua an zawnna a ni ta a ni. He report hi K Lalremruata, LO, ABCI Infrastructure Private Limited, NHIDCL Camp hnahthialina a pek a ni. Mizoram pawn lam thu thar ngaihthlak chhunzawm ang. November ni 22 zing dar thum vel khan Assam leh Meghalaya ramriah Meghalaya atanga dan phal loh thingzai rawn phurtute leh Assam Forest Guard te inkahnaah mi pali an thi tih West Karbi Anglong SP Ambadi Ali chuan a sawi. Thingzai phurtu motor hi ding tura an tih hnuah pawh a din duh loh avangin motor ke hi kah a ni a, chumi hnuah driver, handleman leh a mi chuang pakhat te an lo chhuk a, forest guard hian police a hrilh nghal vat a, police an lo thlen chuan tual chhung mi Khasi lam chu an chem Dao te nen an rawn tlan khawm a. Buaina hi a punlun zui ta a ni. He buainaah hian Khasi mi pathum leh Assam Forest Guard pakhat an thi a. Forest Guard hi Badia Singh Lekti a ni tih finfiah a ni tawh. Buaina chhuak hi thunun a ni tawh a, boruak a pangngai leh tawh tih SP chuan a sawi a ni. Indonesia thliar kar lian Java chu lir nghengin a nuai a, mi 268 an thi tawh a, mi tam takin hliam an tuar a ni. US Geological Survey-in a tarlan danin West Java thliar kara Sianjia khawpuiah lei hnuai mel ruk zeta thuk atangin Richter scale 5.6 a chakin lir hi a ngheng a ni. Indonesia thuneitute chuan hliam tuar an tam em avangin thenkhat chu damdawiin pawnah enkawl an ngai hial a ni, an ti. November ni 21 san atang khan chhanchhuah hna thawktute chuan building chim zinga nungdam atangte chhanchhuah tumin hma an la tan a ni. Thuneitute chuan lirnghitna hmun hi mihring tamna a ni a, lei a min a, Building chhia a tam hle niin an sawi bawk. Thi zat dik tak hi hriat a la ni lo a, mahse disaster official chuan 268 an ni tawh tih an sawi. Thuneitute chuan mi 326 inhliam an tuar tih sawiin a tam zawk chu building chima inhliam ruh tliak an ni, an ti. West Java Governor chuan lirnghing avang hian mi 10,300 chuangin an chenna in an chhuahsan tawh tih a sawi a, in 2100 vel a chhiat thu a sawi bawk. Tual chhung thuneitute chuan lirnghing hian power pekna a tihchhiat avangin hliam tuarte chu damdawiin pawnah enkawl an ni tih an sawi. Lirnghinna hmun atanga kilometre za vela hla a awm an khawpui ber Jakarta atang pawhin lirnghing hi an hre thei a ni. Pacific Seismic Cycle-a awm Indonesia ramah hian lir a lo nghing fo tawh thin a, kum 2018-ah lir nghing leh tsunami avangin Sulawesi-ah mi 2000 chuang an lo thi tawh a nih kha. Nagaland-a Mon District atangin inrinni liam ta khan tang pakua an tlan chhuak a, an zingah hian tualthah thubuai a thiam loh chantir pawh a tel a ni. Police te chuan tang pakua te hian an tanna cell thir kawngkhar leh an handcuff tichhiahin inrinni zing hma takah khan an tlan chhuak tih an sawi a. Mon Police Station-ah thubuai ziah luh nghal niin tang tlan chhuak te hi ngawrh taka zawn zui nghal an ni a. An khua theuha Village Council te pawh hriattirna pe nghalin tang tlan chhuak te chanchin hi an hriat chuan Police te hriattir nghal turin hrilh an ni bawk. Tang tlan chhuak pakaw zinga pahnih hi thiam loh chantir an ni tawh a, midang pasarih te chu thubuai ngaihtuah lai mek an ni thung a ni. North Korea chuan Sunday liam ta khan an hotupa ber Kim Jong-un fanu khawvel hmuh tura pho chhuah pahin Intercontinental Ballistic Missile, US mainland kap phania an chhal chu an kap chhuak a nih kha. America leh a thurualpui ten North Korea ICBM test hi an dem hle. UN Security Council emergency meeting-ah US Ambassador Linda Thomas chuan presidential statement North Korea demna a sem kual a, mahse Russia leh China chuan North Korea demna hi an thlawp duh tlat lo. Russia Deputy UN Ambassador Anna chuan Washington-in Pyongyang hi. hetiang dinhmun thleng tur hian an nawr a. Indemna leh sanction hian engmah a thlen lo. US, South Korea leh Japan ten Navy exercise an nei reng a, missile defence system thlengin a chhiat phah tumah dem tur chuang an awm lo e, a ti hmak mai. China UN Ambassador Zhang Jun chuan Security Council hian enge kan tih tur kan hai fo? Mi hrem leh sanction ringawt a ni lo, boruak a daih theih nan ke pen tur zawk kan ni. Inbiakna neih tum zawk ang u. Hmalatu nih kan hreh pawhin kan kawng zawh chanve ah tal chuan min rawn telpui rawh u tiin a sawi a ni. Ukraine lamin an report danin British Prime Minister Rishi Sunak administration chuan Kyiv regime ralthuam an pe tha hle mai a, British Royal Air Force ten Ukraine Advanced Laser Guided Brimstone 2 missile an thawn a, Armed Forces of Ukraine ten ralthuam an dawn thar hi pound 17,700 man lawih a ni. Advanced Laser Guided Brimstone missile hian motor jet hmang pawhin laser hmangin a target a va fuh thin a, a hmaa an design aiin a kah thui theih lam a double tawh a, Brimstone 2 hi a range pawh mel 37, kilometre 54 chuang vel niin ground target a bikin motor che tla kah nan an hmang deuh ber a ni. Indo hi tu tu te tan emaw chuan a lo hlawk tlat thin. Tunlai khawvel ram hrang hrang indonaah hian sum leng vel emaw sum kawltu a inthlak danglam thin a. Russia leh Ukraine indona hian khawvel news a luah hneh hle a, Syria buaina atanga Russia hmatheh ber chu Wagner Group an ni. Mimalin sipai pawl an din a, an dinna sorkar ten an ruai thin. Tuna Ukraine rama sipai tam tak pawh hi an enkawl an ni. East India Company kumpinu te pawh England lal venhimna hnuaiah sumdawng pawl kum 1958 thleng India ram awptu an ni. Ukraine leh Russia indona in a tihpunlun chhoh viau tak Armenia leh Azerbaijan buaina pawh hi ram inthenawm an ni a, Russia ram Communist kehdar atanga inrelbawlna nei an ni. Azerbaijan hi Muslim ram a ni a, Armenia erawh Kristian ram a ni thung. Azerbaijan hian Muslim an nih angin Turkey leh Pakistan thlengin thianah a siam a, gas a ngah avangin ram tam takin an be chhem lo. Ralthuama tanpuitu ber chu Israel a ni. 164 vel zet hi Israel puihna a ni. Thil buaithlak tak chu Azerbaijan ram chhung laili takah hian Armenia hian a ram mi leh sa te chenna khawpui a nei tlat a, heta chengte hian Azerbaijan lam an awn ngai lo tlat. Hnam dang awp beh an duh lo a, buaina a chhuak fo a, Russia in peacekeeping force ang chi sipai a dah a, buai a reh deuh a, mahse Russia leh Ukraine in do avangin Russia a inhnuk let a, a buai leh ta a ni. Armenia hian Russia hnenah tanpuina a ngen a, mahse Russia hi Ukraine nen an indona ah an buai ve si a, a pui thei ta lo. Armenia hian kawng dang a zawn ve a ngai ta a, Armenia hian India ralthuam hrang hrang lei a tum ve ta hial reng a ni. Vaibel chhe tam tak man chu heng ralthuam a lei tur hi a ni ngei dawn. Heta tang hian tu tu ten emaw indona an hlawkpui dan chu kan hrethiam mai awm e.